sila vai kha chu ka pa nen kan ram kala kan kalna huna chuan thangkam na khan hi atam em maya varung le varsit nu po an tam khop mai thang kan han kam chu kan ena piangin ka hon tre uzel maya midang kam anom ve lo pok nen tlai kha chu ka pa tam that vak lo awangin keima thang en tur chuan kan kam na mun lam chu ka pan ta a chumi tlai chuan keima chu kan hi awangin engemaw hian min mol le tatlak maya ka kalna lama chuan kan hunga hian mi tu emo kal ve om tlat hian ka hrele ta a ka ngai that lo awanga ka han tin le wang chang chuan are ve le maya kan hunga na thel te chu an rile sel thina ka dinin ading ve a ka kalin akal ve le a ka kal chak pau le aron kal chak ve le zel mai si a ka kal thui deuh nu chuan ka hoi len ngam reng lo mai thang en lava hole ngot la chu nep thak via win kai shepok si kong chan ve vel ka thlen nuwa kong thanga kham sang tak mai om na mun ka thleng chuan thli hi aron tho chho vu renga ka pa ne na kan kal chang point thli chu a tho vu fo thin ma se chu mini ber kher chuan a tho dan adang tlat maya kan hunga min zui tu eng mo khan chu kham ka thlen chi chuan min kalpo san ta dai maya ma se kha khama tanga thliron tho chho vu mai ka ra khan mai chemang ang au thom hi aron ri ruai maya ka beng cheri nge mon po ka shelo nim te chu a phet sel sul maya kham oi tak nima se kham pathum in cher chuan an ne wangin chhor do zai chu alang thei veka sang takane thang kan kam na mun ka thlen chuan thang ok a thale ngang maya kalak zo chuan man mo zet mai hian kir le ta a khamom na mun ka thlen chho le chuan kong chak lam atang hian lung thil hi aron tata thet maya khuwa thim don nei to wangin engram sa emo ani karing taringota ma se chung lung thil ron tla te chu om ze nei hian aron lum le het renga ka han en chian fe nu poin eng fang nge ni a che thei tlat lo chung lung thil te chu kong thang kham lama chuan an liam tha zela kalpel mai tuma kan ka han tum chi a chuan kong thang kham atang chuan kal lama mei che au thom kha aron rile ta a au vaka pui tu au chia ma se ka changam reng lo chan chia ka ngai lo ka lau lu tuk chuan tlan chiat ka han tuma ma se anep thla ka ti ma wangin ka kal cheta zo ka ngotur thim khup mai nuaya ma ni chawa kal rak chu zamom du takane in ka thlen chuan ka thil mu le hriat te chu ka pa hena ka soita ani chuan ka bulami kal ve ka ti kha ka thla ani ringa kong elo kian lo ni chu ati sam et maya achan ka han zo chuan kan bula hian kan thla hi akal ve renga kan hunga kal chuan kan ma thil thalo kan tong thina chu wangin kan hunga kan thla chu akal nia kan hriat chuan kong kena kal masaro ti thin turani ahan tile a mak angreng takani kal konga kham sang tak kan kal pel na muna ka thom hriat te chu ka han hrila chu tia ka hril zo chuan chu kham sang tak mai phena thon thuam chu a soi chuak ta a kan khuwa nula upave to tak mai chu kan kalna konga kham sang taka chuan alo tla hlum to a chu nula chu mai thai fanwani a tlangwal pakhat nen hian anin ngai zonga lupuya ta na nei adu thu chu nula hena po chuan a soi nge a ma se chu nula chuan anu kalsana pasal nei chu a hriang ren hle maya ma se anu po chuan nei turin atiluya chutia an rem ta nu chuan zan khat chu tlangwala chung te chuan palai an tir ta a chutia pasal nei du ve to boxi anu kalsan a hre boxi ril rubuai chuan atuk zinga chuakin khama chuan alo wajuang thla hi ani a kapian ve ma thil thleng ani awangin ke chuan chunu chanchin chu ka sheve lo kapa chuan chu khama thil thleng awang chuan chu kham bula konga chuan mi an kalngam talawa
cái này chú nụ là thịt nua cái lẽ mà sắp bể cái này thua soi nghe chú vang chuan saba an tama thằng cầm anh om to ngai lo wangin kan thằng cầm akhan em mai ne kan ena piang in ka ok treu thina mà xe chung thil theng ka riat nuwa chuan khama ka mai che au thom riat kha ka beng cheri mai an ni lo nei ti ka sia ka hlo azual nge mai ka pa chuan chu nu la chu enge moni tak hian ati buai angaya azuan thlang na kham kawa lung te chu a hamrang neng nung maya a chong khat nat lak thian nuwa ala thilawa a chong ni na nuk thatu an om ani aringa a chan chu lunga akut tin ala tan thu a soi bok a chong thum na a thlen chuan aluru akia thisen nen lunga chuan a kai nuai maya a thuak pervel po mu thei ani a chong thum na atlak thlen chuan a ru te chu atliak te deuh vek mai ani ati a chuti lai chuan poi ho thing zein chu nu au thom an lo hriat chuan bian hrila aom na hmun le atlang na hmun po kan hriat thei pha ta ani a leina om ngot mai heng tharau vak vai te hi kan ula an oma kan kal na hmun pia nga min ji ve zen thin ni mo to ta thu pakhat han bel lok ka duwa e thon thu avoi kan na tan pakhat ngai kan han te be china se lo hlem maya en chin nan kan tin I a ti zel tla kan I don en kan ngai thlat siranga e po hin ka hret chi lo chun zom zel chi ani chuan ai thlang lom tak tak te po kan ti zel tura ngai la a tho me ei thon thu han chiar hi a har khup maya ngai thlang lom tak a chiar tur phei chuan en I oki te ka tiang chiar dan ang chi hi thiam har khup maya avoi kan na te ni a tin I ngai thlat lam te po khani na mi lo hriat thiam kan be se ya vais tha tak tak min pek te po ka du khop mai tin channel te mi lo subscribe saka mi lo like ka mi lo share mi lo comment sak zel turin kan som bok cheu ni